kan sarkar phot chuan kalphung tharin kal kan tuma kalphung thar hi kan ma chuan pakhatani ma se lo sarkar taila kan kalphung thar chu eng angarin tlak le be se yom nge ti chu voina tanga ngai tua kan in buat sai that lo chuan amingin kalphung thar anianga ataka chuan ti dan dang lam deu kalphung dang lam tak si lo ani thei kalphung thar kan tianga aming kan vua rananga tlemina ti dan kan ti dang lamanga ma sela achunga azia tak khachu kalphung luyang thoka alani theya kan ti fu lo phei chuan mi pui be seina ti thonin soisel na torzo lo khop tuarin tram kha chungin kan sop chevek theini thil thar heti hian ka ti don vati ve loi si ti pui tling le tak si lo rin tlak tak si lo khan kan om theya kalphung thar tlang au pui tu upalam deu te chu hun top lama in siam thale man to si lovin kan than khur kan lu ni thlengin nui te chunga phum kan lo hial theini then khathi chuan tram le kan dai to lo mai theini tun sang ni som ni pathum in thlan ba ka hi chuanin kan ping pe to lo wanga asang ni le som ni pathum atranga tram khat an rala apia lia chuanin kan lo ti that wak lo chuanin that na man khaum to lo re reng kan mu pha ka athalo kum khuang ti na ni lovin chu wangin than khur thenga nui zat bura kan om theina he kalphung thar hiani ve theini kan ram khuai du then khathi chu a he chiang pha ka piangin an ngai san lo zui te po an om ve o machin ingai tuang u kan ram khuai tu kan ti kan mla nei to jong hi kan ngai sang ve kem anau pang deu ho kha chuan in khe phalo mai theya then khathi chuan in mla kha chuan ni ve tia ngai san chuan me lo hi kan nei tlatani lo ni ta lo selan tan chuan a thajo kam chu wangin kan ril ru le kan ngai tu na te po kalphung tharakal tur hian kan in buat sai angai ni politics kan ti tam tak hi chu karil ru nen hian in mil ve le thei lo maya tam takina party politics an han ti te hei hialom kan politics kherve chat antia an na thopianga lep tam deu le pringot mai le na mu ringot hi ka politics kher chana lo man ti mai an zak mi alo khang te nen khang te ril ru kha chu ke mi sual hian ka he thiam thei lo ni kan khom chu luka dot hi kan ngai poi mo tlat chi lo dot kan ngai poi mo lo chuan zpm po hi kan ding chuakin ke chuan ka ring lo